chibaile vekule tunchuma chuan kumsang ni somni pania adventure thriller film The Ledge ti kan thlir ho le don ani film chan tira chuan khamlian le tlang moi tak tak te lo langin tlang mi te lon na thin ani a mei che pani lo lang le in atuk zinga tlang lon tum chuan an thom no te an peka Kelly le Sophie chuan chol mangdonin tlang lon tumin fit sang thum vela sang lon an tumani Kelly chuan a thili pin amai na bial pa nen chu tlanga chuan lo lon to a thi chu beka da in chu ti lai chuan mi papali chu jip beng cheng tak ne na ron tlana an thoma rin ema wangin mei che pani chuan an ngei ven wata an zinga mi jo sa chuan Sophie chu thin lai dewin anin du ton ngal mak mai le ri lo te nuwa an kong kharon kik ri in mel cha tir pa chuan tongkam thlum tak nen Sophie chu bo zuita a an pani chuan party na thilin pui tur le thil dang te pui turin a soma Kelly chuan du lovin Sophie pon hnial tari a jo sa chanti chu lo lang ve in tlanga vo ema wang chuan an ma ni chau tlanga an lon tur thoze ka chuan a soya jo sa chu nu pui hwal nei to ni wangin me chidanga mel cho dik lo thon soibok jo sa chuan ron pan nain fiam thu thing ui zet thopa chuan tailor chu arun rek ta nok noka jo sa chu thian thachi ani lo ti le chapo takani ti chu lang chiang ngal mai ni cabin chunga Sophie chuan mi pati thilin pui turin Kelly chu som ta a hun taka an let le tur thoshilin boitam taka dil nuwa Kelly chuan a pom tange nge a khothim nuwa me chha ti chu me bula mi pati nen chuan hunan manga Sophie chu tong du tak ni in Jos le mi padang te chu afiam bot bot lai chuan Kelly ro ngoi ringin thil alo in thung Sophie chuan Jos chu a sonalian taka wang chuan chain ritmo mundo quantum ilai tani thole mi omna chin shat theina ni thu Jos chuan a shila khovel khoi muna pom se batona me chuan ninja te non kal don ani Sophie chuan Kelly nen tlanga lonan tum thu mi pa te chu shila Taylor chuan lonan tum ve thu soibok ma se tlang oi taka lonan tum ti Sophie na soi chuan makan ti le a chumi nuwa Kelly chu muttumin a thauta a Jos chuan ron banin alo man wata omri ve turin alo shila ma se Kelly chuan du lovin akal santani Kelly kal nu chuan naktu ka mei chha tinen tlang an lon vek tur tho Jos chuan a soya Sophie chuan Jos mel chu nui pa in kong ul samjok zo in tlanga an lon tur tho shilani Kebina Kelly chuan camera la chuakin abial pa luka nena an video hluya ena video a chuan Kelly nen voinga anteloa an lona ni thu luka chuan a soya luka chu Sophie nen rock climbing jima an kalna a intong an ni a ti chuan Kelly chu mut main anun hlui ngai chuan a trap chuak ta a pona Sophie chuan in tam deuh hlekin Josanen chuan anin thinlai na sata tul mai Sophie chuan hadam turina tho santa a Josa chiate chuan in sum torle abial no emi chongai twa turin an chila Josa chuan chu mei cha chu kumsomli chunga mutpui lo tur tho chak chwa nuwa Sophie chu zui tamia mai Sophie le ta tumlai chuan Josa chu ron langin ki sa han tum le a Sophie chuan nung tol turina shila mase Josa chuan thinrim na in anor lui ta tlat mai le Josa chiante chuan Sophie out thom chu chiain Sophie chuan Jo samhai chu aham pil sak tamai Josa chiante chuan ron thelin Sophie chuan chua Josa le a chiante chuan Sophie chu zuin thilom zia zo tum le thil pui jok ti lo tora shilan tumani masen zuin a chuan thil thalo jok thlenin Sophie an mu chuan Josa chuan khama anam thlata pop mai le Sophie chuan a hnungjang chu lunga so in masela nung troka Kelly chuan pona thom chu chiaina hara Sophie chu zong vatin mei an chemna chu arwak vek te wa muta Sophie boina wang chuan mi pa te chu chi ai le in Rayan 911 call han tum chuan an thil ti chu ti palani ti tu manan rin lo tur thu Josa chuan a soya achan chu Josa mai chu hliamin Zekabana Sophie se na le ama kutina vunthem hu tura tlat wangani Josa chuan Sophie an tha mai lo chuan anma ni nun na chu top tur thu shilin Josa chuan lunglian tak chu lain Sophie lu chu achuta mia mai lungchu ze kapele in Sophie chu chuve turina shilbok
Ray kut chu chelin Sophie thisen chu ata chep buka Sophie thina chuan anvain anin nam noi ti lan ti ratumani chumi nuwa Sophie kutin chu ti fai sakin ama ayela paithla kan tuma tlanga lon tum le chi swalang chuan lan ti ran tumani chu thila thenlai mek chuan an ni ho chu kili chuan ron mu in thil diklo omarin wangin camera chuan a cover ta veka vandoi thak takin kili chu ron au chuak thutin mi pati chuan midang anom ve ti an cheta a josa chuan camera king ti mu bokin aum zui ta ngala kili chu tlan chhia in ram hnuaya abiru a mi pati chu in chen shangin an zong ve mek bok kili chuan kebina tlan lo han tum chuan re chuan mu in ma se aman man lo tlang lo na tora man ruwa te khala in antelo lam chopana anni laka him theinan chu tlanga chuan lon tumin ama angin mi pati chuan tlang lo nan thiam em lo ani lo na tum lai tak chuan mi pati chuan banang chingin tailor chuan hnunga alon ve a kili yang chuan ranglo ma se han phavatin ma se kili chuan ke in alot lo thazela atopa akut thunun zolo chuan ta thla in ake tinata a angal ru chu mu she om khopin aron au chhuaka nati takin a che wongwonga josa chuan an zui tho keli chu ala shil fanani an chan pa hliam chu kebina shwain damloin pan pui lo chuan na chok na josa chuan ei tir taringota darkar somni palima a an lo let lo chuan tranpui na dil saktorin tailor chuan a shil bok josa chuan camera ti chat mo chungai to in fin fiana ingkim chuta chuan a omwangle a thatu berani wangani chuti kara a thian pa in hliam chu enga wakma angai haulo an thian pathuma tlang lon ve an tumlai chuan bek chunga manruwa nei te keli chuan enin atam lo hle mai hrui chu tailorin a zui lai khana tla to bok nen gyar mumal tak a halo bok ma se adam kho chhuana turani wangin tlom chu tum haulo anwaya mi pati chuan keli phone chu leya charin lona tumlain keli chuan a thlawani josa chuan la in a thian te imwa sai tora shil lai chuan kebina thomno la tur chuan a let le ta a reile zek chu ti tin until dia re chuan shoma ti le a zeka chuan re nen great chi an ni lai tanga thian than ni to thote re musi thin to laka anche dan te soi chwakin re chungoi tur le until ro mana chu chuan ri ru pe turina shila josa lo le te lok lo wang chuan zeka chuan zuin rang takin jos chu lo chhuaka an nga lo wang chuan la hau shep zui ti chuan tlanga keli thlem tum chuan an lon tran be dona keli po chu a lon chun zom zelani keli chuan uluk tak le zoi muanga lonin abial pa luka thu soi chu inti chakna na manga tlang lon chu che sangmei ni thole taksa chakna ai chuan ril ro poimo thu lo shil thina ni chu thu zom chung chuan map chu han in kwal le a mi pati chuan ron lon chakhle in achan chu ei tur le manruan nei that jok wangani chuti line keli chuan buaina dangla tok zuin akut bula rule chu ron wak tamai athan te chuakin rule kalson ma chu che chang lo chuan a om tarenga chubaka kut korte bun lo wang chuan tlang lon chu atan chuan har sa eme mani tuin pa chuan cholin vandoi thak takin atui botol chu alat la thazui josa chuan muin nui so pa chuan ama tui ngei chu hanin khum saka telephone a chuan social media request te thonin status makpui puite a update saka kili chuan josa thil ti chu ngai tha lui sham shamin akuta powder noi chuan a lon chun zum le ta a ti chuan aya sanga lon theina tur hrui chu muin ma se la theita lo abeka wer sin tak chu lain chu mi mang chuan lak an tum ta a lukasan thila lo zirte thin chu she chuakin lotling tak chuan hrui chu alata ni josale achian te chuan kongol samjok zo in keliai chuan anrangin an thling sang ta zoka kelie ro chu kham oi taka anman hlawin alalon sham sham thung ri lo te nuwa puanin hui chu muin chu ta chuan a chol ha dama chuti lai chuan josale achian te chuan keli omna chung cha chhor do chu thleng ve in akong ron zo zel chuti top sakan tumani jos chuan hrui thak thlain chuta chuan camera chu ronda turle himdam taka an chwa tir tur thochila mase kili chu mi ani haulo
Shruya chuan lekha thon chawin chu chuan Jose chu ti thin rim zual hle a du thlan tur danga nei lo wangin Kelly chuan puanin hluya hmuah chuan zan hun man atum ta ni puanina chuan man ro hlui sang sang thil zum te muin nakina manatan ti in ak maka ti chuan a the ang tok chuan puanin chu siam thain khothim don chuan alwa fel theita a na chung loka Jose le midang te chuan lo chang ma se ha chol na hun le thil ei na hun te nei ve bokani kum khat kal ta khana bial pa le Kelly chu chu tanga chuan an kal to a Kelly shat lovina bial pa chuan thila lo ruwa mana a bial pa chuan nupuya soma tumani ma se van doi thak takin luka sa chu che swala dam khuchuak zo lovin mangang takin Kelly chokal san ta ni Kelly nun pa ngai chu ron lang le in puanina chuan amua Jose chuan beka lungda khatvek chu thak thain van nei thak takin Kelly chu alo in chan him man lo pon chu vo ema wangin anhuwa chuan a lut le ta a zanria chuan Kelly chu ron harin zeka chuan puanin chu ron vitta sia mai zeka chuan man betin Kelly chuan chemte a ma lo mu to mang chuan a vita an pani chuan puanin atanga chuakin an nun chan him nan Shruya chuan anin wan tang sham shama reile Jose chuan pot chhoin ma se Josin Kelly han chil chuan a thi chu lak sakin zeka chemte mang chuan Shrui chu zai chat ta mak maile ma se Kelly chu tlak na lama puanina inham tang le man lovin puanin pia lama chuan inham kai ta ni chutia puanin beratlak tak sia chuan khowut tak noya zan huna man chun zo mangai ta Kelly chuan a bag chunga camera chu ala hum him shama Jose ro chuan thile zungbun chu kengin phone atang chuan chu thil chu thiam vek bok zekal hiam to wang chuan Jose chu tan puina dil tura shilin re po chuan lo thlop hle a Jose chuan rimti in phone call mang tur chuan akal sang ta a chumi zanan pathuman mutlai chuan zeka chuan Josan do ta soyerin thore ya chu ashila Jose chuan tuma a call lo thole ama kebina vakal lai po khan GI taka arun tlan chwa thote shilin Tayloran chanpuina midang hena adila lo wangin Jose chuan Taylora atha arin thote soya ti chuan reile zek chuan Jose sona mangin anom na mun shat tir anhan tum chuan Jose churon harta thuta Jose chuan an pani chuan vole in an mule taveka relote nuwa zeka kena chu zung tura ron thoin ma se Jose chuan alua ron chuin khama tang chuan anam thata a Kelly chu mita mutu ni relote nuwa re chu ron harin zeka soi zong zong kha dota ni tho Jose chuan a shila ti chuan re chuan Kelly ne na chuk tur le camera chungchang soi pui turin Jose chu adil ta a remotivate a Rayan Kelly mu chuan ei turte pein achia nu chunga thil thleng wang chuan ngai damte dila camera chu petura shilin tlanga changa anam thlak thu Jose kan chil don nia ti a mase Josan zeka tha thole chordo changa arun tla chu mitnge ya mu thu Kelly chuan shila re chuan la oilo fowa engpo thing se Josan an pani chuan atha ve tur thu Kelly chuan soibok an ruam manang chuan omin re chuan camera chu keng chawa Josan a han check chuan memory card chu lo om talo chuti lai chuan reyan Taylor call han tum chuan maktak main Jose ipte tang chuan phone chu ron ri chuak ta a ti chuan Jose chu man chuakin an pani chuan anin swal boy ta a van doi thak takin Jose chuan re chu ne zokin khonwar tuinen chuan a hal hum ta mi abok ti chuan a thian te zong zong chu thito in Kelly hun ni veta chuti lai chuan Kelly chu hoi kwalin abul loka chemte chu muta a film khur tak chuan han bana chemte han lak thei nuwa rul chet vel dan atang chuan ngai dan thar aneya Jose chu Kelly ne na chukin be mai tum chuan a intiari bok Kelly han mu chuan camera mi memory card omna chu zota Kelly chuan bang korong chunga abek da chuan om tho shilin abuma Josan bek hanjin chuan rul chuan lo chuk ngalin Kelly thil ruwa man chuan ati thin rim le a anek ta sia mai Kelly chuan a thei to pin alo belet ve a atopa chuan a chungzo ka omta a Jos chulunga in ham tangin a chakna cho hlo zel thung
kili chuan Josa he na tangin athi chu la a Josa suna mi chuan tanpuina dilna athon chuak ngal bok kili chet ve hun chu in tranin atopa Josa chu in hamtang zo to lo chuan thiturin atla thlata ni chu thil rap thlak takata kili chu hadam songsongin athi le fin fa na zongjong pol humbok atopa kili chu lon chun zum zelin luka ne na lon chuan lo tum thin chu lon chuak ta ni khwa war chuan hlataka changa helicopter ri chu hriain chumhuna chuan movie chu top ta ni khati zong kha tun chuma ta na kan thlir ho le tur chu ni e